Saihmingliani leh a pasal tha te tiin kan rawn lam tawh ang a, a ziak lama lo chhiartute chuan kan hriain kan ring a, hei bung sawmpangana atang hian a thu a inher danglam hlawk avangin a thupui hi an her danglam ve a, a thuhmaah pawh rawn ziak a, marawh chu a chhiar a chhiar a han dah chhuah ralah chuan A thupui han thlak hlawk a kha comment na lamah kan eng emaw leh dawn a ka hriat avangin tihian ka chhiar pangai ang khan eh kan chhiar chho vang a, Saihmingliani leh pasal tha te kan ti mai dawn a ni, ngaithlatu ten kan thawnthu kal lai reng a kha a ni tih min lo hriat sak kan duh e. Saihmingliani leh pasal tha te bung sawmpalina ziaktu Zela Bawitlung Zialung pasal tha te che zia chu Ralvawng palai a rawn kal Valupa Thansiama chuan hmuhnawm tiin a lo thlir leh veng veng mai thin a. A bik takin Hrangkapliana mizia chu a chik hle mai a. Amah, mifing, mite nuna inzir zau zung zung mi a lo ni nen. Chu tlangval chu mi ze nghet a tih tawh loh lamah chuan mi ngawh ngawl tawp a nih pawh chu a hai hauh lo mai. Hrangkapliana hawi her chuan mi thununna neih zia pawh a hmu fiah hle in a hre bawk. Pasaltha Hrangchhinga chuan Hrangkapliana hnenah chuan, Khaile, ka nau, zanriah hmeh han zawng teh le. Mi dangte hi chuan vak chhuak thui lem lovin buk hnai vela zan riak sava te kan lo zawng ve mai mai ange. A han tih chuan Hrangkapliana pawh rawn inpeih vatin zan riah hmeh zawng tur chuan an riahna bul kawrte chu a hnar lama zawh chho ta thauh thauh va. Heti mek lai hian Lamzang Lal Khuangbila chuan a thurualpui khuate tlangval lo thlen kim hun chu a lo nghak ve mek a. He Lal Khuangbila hi Lal duham leh sehhel zet mai a nih avangin a thurualpui Lal te pawh hian an ngeih rei ngut pawh a rinawm teh chiam lo va. A unau khuate chu pun zawk se chuan Tuna a chet tum dan hian a che thei kher lo thei bawk. Mahse chutih laia a thil hriat hauh lo chu mi dik lo te kawng a ding a, an kawng te ti tawp tur a mi huaisenin chhak lam a rawn pan a, a rawn inbeng bel tih hi a hriat hauh lo chu a ni. Heng mi hrang te kut a tawh hnu hian a zal zat mai angem? Chu chu khuanu chauh lo chuan an hre der si lo va. Mihring thinlunga khakna thinlung leh duhamna tang dun hian men leh hawi ti tawiin a hlawhtlinna lam ngawt men fiah tirin a hnu dawn lo lekin hring nun a bawhbuai thin si a. A ni, hetiang mihringte hi chuan a tawna an tawna an tawh rawi loh chuan an kawng hi an hmu tluang pur thin a. An thinlung tenawmna in a chelh beh thin vangin tal chhuak tur chuan an tawrh hmasak a ngai leh si thin. Duamna thinlung nei a khakna thinlung putu te nun zawng a tawpa inchhirin an ban a pel chawk reng a ni. Lamzang Lalkhuangbila chu a lal inchhungah chuan a suangtuahna khawvelah cheng mekin amah chauh pawh chuan a nui leh suk suk thin a. Upa te pawh chuan an lal nui leh suk suk thin chu a chhan zawt ngam si lovin an in en leh hrek hrek thin. Lalkhuangbila chuan a mi koh a pasal tha Chalbawnga te an lo thlen chuan lo melh nur nai chung hian, E khai, pasal tha lo lut tawh. Hei, i tel lo chuan thu han zam ngaihna reng reng ka hre hauh lo mai, a han ti a. Pasalṭha Chalbawnga chuan, Lalpa, eng thil nge ni ta le? Ngaihte lam lam in ti ṭha lo dawn dawn alawm maw? A han tih ve charh charh hnu chuan Lalkhuangbila chuan, Ralvawng khaw lal fanu, Darhniangi an tin rim ṭum khan engtiang chin maw ka fapa Khuanghina chu a lo hnar? A han ti bul hmuk a. Pasalṭha Chalbawnga chuan, Lal chu han melh kal chungin, Lalpa, a khai, khang thu te chu han lak vawng chiam ni dawn le. Kei lo ngaih ve danah chuan a ti hman chiah a. Lalkhuangbila chuan, Nang a ngaihdan lam ka la zawt hleinem che maw? In tawn i hriat chin alawm maw ka zawh che? A lo tih chan tak fakah chuan Pasaltha Chalbawnga pawh chuan an lal mize chak lutuk leh. A zah pah hauh lohna chu hmu tlang nghalin a hriat ang ang pawh sawi duh lem lovin, Lalpa, kei tak chuan eng ka hre fum fe hauh lo mai. A ai hna phahpui Darchhema khan a hre hneh zawkin ka ring. Ani khan Lalfanu thiannu Liankimi kha a vil ve bawk nen a hriat chian zawk ka beisei e a. A dik hlel deuh sawi palh mai a hlauhawm dawn dawn e. Lalfapa pawi sawi theihna a ni a, kei a kara Lalfapa leh a hel lai tawna kam lo che zawng hmui hup thentu a tam duh deuh e ka ti. A han ti ban char a. Lalpa chuan pasal tha hawihhawm leh inkil tawih tak tawng tam lo, mi pawi sawi hlau lutuk mai chu a hne khat ta hle mai. A vaibel han hip kawk pah chuan A eng aiah chuan nge maw ka kam ka sum e tia i han inhmuam up vei chu le? Pasal tha lak tlak lo lutuk hi ka mamawh nek lo ve, va haw vat mai teh, a han ti tun tun a. A upa te leh lal inchhunga mite chuan lal leh a pasal tha chu melh tawn zak zakin upa min chuan aw han thian kharin, A khaih lalpa, han insum teh. Khawkhat lal chuan patling takin thu lum tum teh khai. I pasal tha hi mi inthunun thei tak. A hunah chuan i khua leh tui tana ke chhepa hniak khat pawh tawlh ngai lo a nih kha maw? Khatia hmeichhe dawn tawi ang mai leh an che ang mai a i rik tak phiar phiar mai le. Zau zawkin han ngaihtuah teh. A lo ti dam duam a. Pasalṭha Chalbawnga mitmengah chuan thinrimna, rilru natna a chhiar thei a. Mahse, Lal mahni ṭang hmahai thiam tak chuan mi chikna chang a hre hauh lo. Chik se zawng, chu pasalṭha thinlung a tihnat sak chu thawidam a tum thuai ngei tur a ni na a nia le. Mahse, a ṭawngkam hman chuan amah a vaw let dawn tih hre lo Lal chuan a pasalṭha hlunna a hre pha hauh si lo. Lal upa min chhawn luia mifing leh zawl dawhna ngah leh mi kam chhuak an nun nen a inhmeh em tih zawng a thlir thiam mi chuan a fanu pasal, pasal tha mitmeng rawn ling chhuak kha a hmu hman tlat. A makpa hi a hre chiang em em a, naupang an rawn nih atang renga a fanu Darkimi nena inkawm a inzui a, nupa ni ta an nihna atang ringawt pawhin Upa min hian he pasal tha thinlung butut a chhuah tawh chuan a bum ro zia a hai hauh lo. Chu avanga kam lo che ve ta pawh a ni reng a ni. Lalkhuangbila chuan a upa min chu han melh khuiin, In hetia, in putu hian min kalh zawng zel a chet in lak tak chu le. A eng chu nge in hriat a? A han ti leh nghut nghut a. Pasal tha Chala chuan, Dam dap, mahse ngaihno beina nei lo ru tak si chuan, Lalpa, kei zawng i khaw tan hian kha chen ke lo chhepin sahrang leh mihrang hmaah pawh sul sutu ah ka lo tang ve thin a, i tan hian engmah ka lo nih loh vang hi a nia nge? Ka rawl thar chhuah ta tawh, i khawdai ngula ka ṭan tik thlengin huaisen nopui dawm lova i kam ṭha avang chauha pasal ṭha tih ka put ve hi a tawk ta e. Tunah chuan i khawmi satliah ang maiin nun ka lo hmang tawh ang e. Nupui fanau nen nun khawchhuahna tur atan chauh ke ka lo chhep tawh ang e. I khaw tan leh i tan hian a them te pawhin ke ka chhepin ka hriam ka chawi tawh lovang. Chu avanga min hnawh chhuah emaw, min tihhlum emaw han tum pawh ni la, mipa takin ka lo dawngsawng ang che, a ti ta khawl mai le. Upa min pawh chuan hnuai lam bih ngarin a thinrim kher mai. A makpa thusawi chu a dik pawh a ti. Pasalṭha Chalbawnga chu tho chhuakin Lal in chu a chhuahsan ta thuai a. Upa min mi zawl dawh mi meuh pawhin a makpa thinrimna chu a thinlung taka lak fuh sakin Lal chu a han melh ang kel kawlh a, Lalpa, keini putu hi i tan kan lo hnawk sak a nih ka ring. Ka upa min nihna atang hian keipawh ka lo chawl tawng e. I khua leh tui mi ve mai mai a mi lo chhiar tawh dawn nia, tiin Lal in chu a chhuahsan ve ta hmiah mai a. Lal upa zinga mi ver ther tak mai Laituah chuan a khai a, Kha, Lalpa, nang meuh an tauh ngam che chu mak ka va ti ve le. Eng thu ah pawh hian ka fep fu e, tiin Upa Sailiana hi zawng rote kawl a sepa ang mai hi a ni a, a han ti ve tha va. Lalkhuangbila chuan engtin mah chhang lo. A upate zinga nei nung ber mai a ni tih loah chuan a ter pha ber tur mi chuti maia lunghnura a han awm tir ta mai chu ngaihtuah vung vungin a mai mai chuan a han ti hluk a. Kan thurualpuite lakah pawh kan thang tlawm dawn ta hle mai. Kan pasal tha chhuan vawr ber mai khati kha a ni ta si a, tiin upa pakhat chu a rawn tawng chhuak ve bauh bauh a. Dik tak chuan Lalkhuangbila rilru hi upa zingah pawh pakhat chiah bak chuan an rilrempui tlat lo va ni. Lalkhuangbila chuan a upate chu han enkual dan danin, Kan palaite thu rawn hawn danah naktuk hi kan thurualpui khuate lo thlen hun a ni a, chuvangin kan remruat tawh chu kan kal tlangpui ang. Chumi hnuah he ka upa min leh kan pasal tha inchhuang tak min hnuchhawntute leh an chhungte lu pawh hi kan tan sak vek bawk ang, a han ti tun tun a. Upa dangte erawh chu an lo meng hnual raih hlawm a. Upa Kapsanga chuan, Lalpa, kei zawng kan upa min rual chuan an chunga i tih tur chu ka chungah pawh i ti ve mai zawk dawn nia. Kan upa min te pafa khan an tihsual awm reng ka hmuhin ka hria zeng lah a ni lo. A han ti chhuak phawng mai a. Midang zawng upa zinga pakhat tih loh chuan an lo pawmpuiin lal lakah an kut an sil ta hmiah hlawm tlat mai le. Hrangkapliana chuan thui tak ramngaw hnuaia sapela a kal hnu chuan sazuk hnu thar zet mai chu a hmu ta hlauh mai a. Khua chawhnu thlang her hret tawh mah se, chak tak leh fimkhur taka a chhui zawngin a um phak mai chu a rin avang chuan hmanhmawh ru tak, mahse fimkhurna hlauh hauh lo chuan sazuk hnu chu a chhui ta zar zar a. Lo fing thum vel a han chhui hnu chuan Hrangkapliana chuan sazuk ek leh zun tho chimin a lo la bawm vat vat mai chu a han hmuh chuan Hrangkapliana chuan chak tak leh fimkhur tak chung siin sazuk hnu chu a han chhui leh a. Thui pawh kal hma chuan a hma lawk tumau hmunah chuan sazuk chal ki hreu mawi em em mai upa ten buan dim an tih ang chi Helai hi Bualdim tia ziak ka chhiar thin a, Buandim a rawn ti ve thung a ziak sual a ni mai thei e. Engpawh ni se, a ziah ang ang hian kan chhiar phawt ang a inlo ngaithla thiam mai dawn nia. Sazuk chal ki hreu mawi em em mai, upa ten Buandim an tih ang chi, a ki thlar inherh chiat mai chu a lo tla mial mial mai. Hrangkap Lianan a han hmuh chuan hun eng emaw chen chu hmuhnawm ti takin a han thlir vang vang a. Harh chhuak thutin a silai chu a han lek chhuak da da a. Sazuk nghawng tumah tak kah tum chuan a tin ta vang vang mai. Sazuk inher lai chiah chuan a silai chu a puak ta thuai mai a. Sazuk pawh chu a inherna lamah chuan bawk nghal rawpin a ke chuan lei phiatin thih sualin a leng bat bat a. Hrangkapliana kahna a nghawng tumah tak a nih bawk vangin sazuk satuar chhel tak tan pawh han thawhpui leh chi a ni hauh si lo. Hrangkapliana pawh chuan sazuk chu han bel chiangin a lo lianin a ki chu a bulah a han bel chian chuan a lo nalh kher mai. Ka hau chung chuan a chul a chul reng ta mai a ni. Hrangkapliana chu harh chhuak thutin a silai chu a zen a han sawh thuai thuai a. Sazuki leh ki inkar a rap vang vang chungin hlado a cham ta vang vang a. A chung chhawl phu ung thawt khawp chuan a silai zen lawng a sawh chu a han hmet puak dawt mai a. Zahema, tlai sava riak zawng kal hma deuh chuan ralkhata silai ri dawt a hriat chuan Tu chu nge helai hmunah hian ram chhuak awm ve ni ang maw? tiin a ngaihtuah neuh neuh a. Buk lam hawia han kal leh mai a tum lai chuan hlado rawn cham vang vang mai tu rawl chu a han chik a. Nui sakin, Khai aw, ka lawm pa aw lah ni chuan. Tiin buk lamah chuan hmanhmawh takin a kal ta thuai a. Buk a han thlen a pasaltha Hrangchhinga a han hrilh chuan Hrangchhinga chuan, Khai, Hema, tlangval pali hruai lah, hranga hnu chu bih zui nghal rawh u. A main a rawn zo tawp lo vang. A han tih chuan rang taka insiamin mi pariat ngawt chu an liam ta thuai a. Hrangkapliana leh Zahema te intawk an let leh hnu a sazuk an han hmuh chu mawi an ti tlang ngei mai. Sa chu a len em avangin a puma buk thlen tum chu at thlak tak a nih avangin an han phawk hlawk hlawk a. An han inpeih a, buk lam an pan theih meuh chuan khua a ngui ruih tawh a. Buk an thlen meuh chuan zanriah ei hun a ni der tawh. Buk an han thlen chuan Pasalṭha Hrangchhinga chuan, Khaile, zanriah ei phawt ila, chumi zawhah muangchangin hna kan thawk tlang zawk dawn nia, a han ti a. Tlangvalte chuan zanriah buatsaih thuai thuaiin zanriah chu an bar fel thuai a. Zanriah eikhamah chuan sa te chu han chanin Pasalṭha Hrangchhinga chuan Hrangkapliana hnenah chuan, Ka nau, hei i saka lu hi ti maia han kalsan phal chi ah ka ruat lo va, ralvawng lamah keng haw phawt ila, man man zawk ka duh an awm leh inchhungkaw tan a hlu a ni mai a. Chuti a nih loh leh kan inken chhawk ṭauh ṭauh anga Khua kan thlen mai aniang chu, tiin a han sawi a. Hrangkapliana chuan, Ele, pasal tha, thinglerah khian ka tar ang a, haw hunah ka la leh mai ang chu ka ti, a han ti a. Hrangchhinga pawh chuan, A ni teh tak e a, kan tar daih dawn nia, a ti ve ta a. Hnim pet chi sa chu an sa a rep hma bawk nen, zanlai hmain an rep duh tawk viau tawh a. Pasal tha Hrangchhinga chuan, Khaile, mu ila, a rep lo deuh ho naktuk zing rawngbâwl chhung kan ur leh chuan a rep tawk mai ang, tiin an vai chuan an chau tlang bawk nen kar lovah an muhil thuai hlawm a. Zing lam khawfing a chah hma chuan an buk piah lawka thawm lo chhuak chuan an vaiin a ti harh chiang hle mai hlawm a. Chu thawm chuan an buk lam rawn panin a rawl chu patling palian tak rawl ni maiin an hre hlawm a. Pasalṭha Hrangchhinga tih loh chuan chung thil chu la hre ngai hek lo le. Hrangchhinga chu zawhna mitmenga melh ṭhapin an ka hau hlawm a. Pasalṭha Hrangchhinga chuan a naute mitmeng chu hrethiam nghalin Naute u, heng thil hi thil hlauhawm a ni lo ve. Ngaw huai an tih ang chi hi a ni a, hlau reng reng suh u. A hlaute hian hre em em a, hlauhna neite chu an tum bik nghal chat zel a nia. Khawnge, meipui kan chhawm eng ang a, a kalna tur kawng a rawn hmu lo palh ang e, a han ti a, thawh a han tum chu Hrangkapliana chuan lo thaw khalh thuaiin, Pasalṭha, lo mu hahdam rawh khai, Keimah in kan chhawm ang e, tiin a thaw khalh a. Hrangchhinga chuan mu leh tawh u, khua a la var si lo va, kha kan thenawm pa khan meilum kha lo bel mai rawh se, a han tih chuan an nui hak hlawm a. An han mu leh. An chhinchian hma chuan an buk kawt sa an repna lamah chuan an sarep ei ri bawrh bawrh a thaw ri suk suk mai thawm chu an hre ta. Hrangkapliana chu tho thuaiin A tu chuan nge ka sa zah pahna pawh nei hlek lova lo ei ve ngawt chu le? Tiin a tho thuai a. An buk ep chiah buk a mu ve tlangval te zing atang chuan Zahema chu rawn tho chhuak ve nghal zatin buk kawta an thil hmu erawh chuan an kal lai a ti tawp ve ta chat mai. Midangte erawh chuan eng a ni leh ring lovin an rawn tho chhuak ve lem lo va. Hrangkapliana chuan chu hmeichhe hnute lian leh hmel bum ropui maiin an sarep a lo pet tuam tuam mai chu Hrangkapliana pawh chuan a la tawn ngai lo thil a nih avangin a ka hau mai. Zahema chuan chu thil chu a rawn hmuh chuan mak tiin a lo ka ve hau mai bawk a. Hrangkapliana chuan ring si lo, fiah fak si chuan, Tunge i nih? Engvanga kan sarep chu min dil pawh dil lova i rawn ei tak buan buan mai le? Kal kiang rawh. A han tih chuan chu phungpui nu chu a rawn ding chhuak a. Hrangkapliana chu a mit mu lian tak mai chuan a rawn melh rang ruk mai a. Thawri hruam hruamin a then su mai a, Hrangkapliana chu rawn chhuk bih dunin a han nui khek nghek mai chu. Buk chhunga mului pasaltha Hrangchhinga leh a naute ho pawh chu rawn tho chhuak rual thawtin buk tual an rawn pan ve vat a. Hrangkapliana thinrim chuan, A eng aia chuan nge maw ka ti tha e de de dei i tih chu le tiin an meipui chhe kang bung thing ban puam tia chuan a han hlap thum dawp mai a. Meisi chu a ṭek chuai mai a. Phungpui nu chuan Hrangkapliana chu man bet lawkin a keuh thum ta dawp mai a. Hrangkapliana chu ze ṭhal ṭhalin a rawn inbeng kang thuai a. A mai mai chuan khati zawng khan maw hmelchhe nu? Tiin Phungpuinu kawngah chuan man bet chatin a han bin ve dawt mai chu. Phungpuinu chu a tla thum dawt mai a. Zahema chuan hlauh chu sawi lo. Lo dawk chhuakin Phungpuinu rum ṭuah ṭuah chunga lo ding mar leh chiah mai kawngah chuan rawn man ve chatin, Khai aw le, tiin a han bin ve leh dawt mai chu. Buk chhunga tlangval te chu rawn zuang chhuakin Rawlthar pakhatin an meipui a lo chhep eng ve vat bawk nen, phung hmelchhe zet chu ziahlung tlangval te chuan an inbin chhawk ta zak zak mai le. Phungpuinu chu a tang hman eih lo. A tan hmanah midang a han vawrh thum ve dawt pawhin rang lutukin amah zawk chu a tlu thum leh dawt dawt zel mai a. Chumi zan kher kher zawng Chu ngaw chhunga lungdama lu nghah tir thei lotu Fartlang khaw mipui leh pasaltha tam tak ten he ngaw an lo tlawh ṭi em em na chhan a ngaw hmingah pawh Phungpui ngaw tia an lo vuah chu Phungbuan ngaw tiin a hming an thlak phah ngei ang le. Ek chhete an a han bin thum dawt rual chuan Phungpui nu chu a khek ruai ruai mai a. Chu a khek thawm chu a ringin a rapthlak em em bawk a. Zialung khaw tlangval te erawh chuan hlauh chu sawi lo, chu phungpui nu chu an inbin chhawk zak zak mai a. Phung hian inbuan a lo thiam lo bawk em a nia nge? Zahema chuan phung nu chu a han bawh bet a, phung nu lah chuan then thu in a leisei pui chuan Zahema hmai chu a lo la liak zui nen. Zahema chuan a te chai che chuan a kakpui ka chuang khawp ang. Tiin Phungpui nu chu sual a tum ta mai. Chu thil an hmuh chu Zialung tlangval te chu insum thei an awm ta lo. An nui khawk ta rawi rawi mai a. Phungpui nu chuan hringmi sual nih chu a lo duh lo teh a niang chu. Ṭe ruai ruaiin a tal ta buan buan mai a. Zahema pawh chuan a hneh mang ta hauh lo mai. Chu veleh Zialung tlangval te chuan an pasal tha Hrangchhinga ho ho chuan phung nu chu an bawh ta huk mai a. Tlangval sawmli rual vel zetin an han bawh rawn takah chuan phung nu pawh chu an chelh bet thei ta. Hrangkapliana chuan, I khek rin viau vei chu le, tiin thingbung chuan phung nu ha sei kawh vuh mai chu a khawng bal ta nghauh nghauh mai a. Zahema lah pek a phawk a la chhuak laklawh nen. Uanthuan lama a thurualpui Rokawla chu melh zuk zukin, Phungnu serh ka en reng reng dawn, a han ti chu an nui thum ta ham ham mai a. Pasaltha Hrangchhinga chuan, Hema, a ni em em lo ve, a ti chi dawn em ni? I insum thei lo ange? A han tih chuan Zahema leh Rokawla chuan an lo en fel der tawh chu lo niin an in en a an nui ta char char mai le. Pasaltha Hrangchhinga chuan I vir manah tiin Phungnu ka chu hmet ang nawk nawkin a lei chu a pawh chhuah sak a, a hlep ta hmawk mai a. Tlangval te u, thlah rawh u. Zialung mi hrang te hi min tih thaih vei a maw? Tun chinah chuan phung nu zialung val rual te bin hrep hnu, a ser an en sak hnu i ni kum khua tawh ang. Min han mut tir theih loh vei chu le. Tiin a nui ruh ruh a. Phungpui nu na tuar chu rak ruai ruaiin kawrte mawng lam pan chuan a tlan chhe ta rum rum a. Zahema leh Rokawla chu an nuihza a tawp hlei thei lo. Pasalṭha Hrangchhinga'n eng hmel hmang chu hmu cheu ni maw? tia a han zawh pawhin an chhang hlei thei der lo. Khua lo engin tukṭhuan an ei lai chuan Pasalṭha Hrangchhinga chuan, Nizan chu kan khualbuan kan chau tlang deuh vei nen, vawiin lam ke chhe dul dawn a nih hi, a han tih chuan nui huk hlawmin, Tlangval Ralkhuaia chuan, Kuhem, Phungnu ser kha engtin nge a awm? a han tih chuan Zahema leh Rokawla chu chaw pawh bar hlei thei lo chuan an nui leh char char mai le. Zahema chuan mittui tla pur chung chuan Ralvawng khawzawl bukah le a han tih chuan Ralvawng tlangval pathum te chuan kan la tawn ngai lo. Kan tawn huna kan hlauh a kan khurpui tura kan lo ruat pawh Zialung khawval rual te kiangah meuh chuan Kan pawnpui sawhkhawm tak tawk tawk chu le, inkiang a awm chu nuihna thlamuanna hlir lah ni, tiin a nui hak hak a. Amah vek chuan, A tuma ber kha chu a kakpui chawlhna ah lo chawlh awm a ni asin, a han tih chuan an nui zo leh ta vek a. Pasaltha Hrangchhinga chuan nuih ruh ruh pah chuan, Kan tawn leh hunah kan chhin vek tawh dawn nia. A han ti leh zauh pek a. An vai mai chuan an nuihzaiin a kiansan lo chu ni ber mai. Pasalṭha Hrangchhinga vek chuan, He ngaw-ah hian hming kan chher e, tiin rawlthar pakhat chu kawrteah khuan lungphek zulh ah la, kan buk tual sir chetna nawk lo deuhah khan insawh phun teh ang le. He ngaw hi zia lungval rual phungkeuh ngaw kan ti tawh ang. Tin, zia lungval te hi phungkeuh val kan ni zel tawh bawk ang. Hming kan chhalna reng rengah phung kan keuh hi chhal tel zel bawk ang, a han tih chuan nui ham hamin an pasal tha thusawi erawh chuan an khingpuite lakah an chim chin san dan tur an hrethiam pha ve vek bawk. Pasal tha Hrangchhinga chuan, Khai aw, ralvawng khaw lam pan leh tauh tauh mai teh ang aw. Ralvawng Zawlbukah phung nu serh en te pahnih thu kan dawnsawn leh ngai dawn si a, tia a han din hluai chuan Zahema leh Ralkawla te pahnih atang bawk chuan nuih insum theih lohna a rawn ri chhuak leh nghal phawng bawk a. Ralramah pawh an hun tawn zet chuan an nuih ni a ti tam dawn tih reng an hre pha hlawm der si lo. Zan nga teh meuh kar kawngah an riah leh hnuah chuan Ralvawng khaw kawt chhuah tlai ni tla tur sen no nghulh mai chu thawk lak halh halh pah chuan an thu thlan dai diai diai a. Lo lam kal te pawh a huho va kalin an tlangval silai keng ten an veng reng a. Tlai lamah pawh a huho bawkin tlangval te venna hnuaiah chuan khua lo lut leh diah diahin Zialung mihrang val rual te kawt chhuah mawi a lo thu thup mai an han hmuh chu an thla a buangin hlim takin khawchhung lam an pan tawr tawr hlawm a. Ralvawng nula te lah chuan chung khual val te zinga tlangval la naupang tak hmel fel vang mai, hmeichhia ten hmeltha an tih chi pa vang mai chu an hmuh kan thei mawlh lo. Chu tlangval ah chuan an mit a fu chat mai zel a. Chu chu Zahema chuan lo hmuh hmai hek lo le. Hrangek, nula ho hnenah hian phungpui nu in a keu che kha ka sawi vaih zawngin aw, a han ti chu an nui leh ta ham ham mai a. Pasaltha Hrangchhinga chuan Khai le tiin Ralvawng khaw tlangval te chu melhin khaw chhung lam pan zai i rel ang u hmiang. Hei hi erawh hriat reng tur. Khual kai kan nih tawh hi hriat reng tur a ni. Ralrama mizia leh khuala mizia te, kan rualchhawn mizia te hian a nih dan tur hmutute min hmuh a, a phawk chhuak em tih hi in ennawn fo tur a ni a. Kan thlenna chhungkua te tan hnawk nih loh, an tlangval te tana hmuh hrehawm zawng a awm loh, an nula te tana ngaihlakna a awm hi zialung mihrang ten kan tum tlat tur a ni e. A han tih zawh rual chuan Zahema chuan Phungkeuh a lo ti zauh chu Pasaltha Hrangchhinga pawh a nui phuh hawk hial a, hlim tlang tak chuan khawchhung chu an pan ta thuai a. Ralvawng Lalpain a lo hmuh chuan a lo hlim hle mai. Hrangchhinga chu a luhka atangin a lo hui vut vut a. He lamah Pasaltha, tin Tlangaupa, heng kan tlangval te hi khua fanpui la, a rem remah han nem lut hmiah hmiah mai teh. A tih chuan Pasalṭha Hrangchhinga chuan, Lalpa, ka naute zinga pahnih hi chuan ka kiang an mawi ve reng hi ka duh a, chu chu rem min tihpui emaw chu? a han tih chuan Lal chu lo bu nghut nghutin Pasalṭha Hrangchhinga leh Hrangkapliana, Zahema te leh Ralvawng khaw palai te chuan Lal inchhung chu an pan tlang ta a. Ralvawng Lalpa in an lo kal kawng chanchin sawi tura A tlangval palai te a han tih chuan chung tlangval te leh Hrangchhinga te chu in en in an nui tat tat hlawm a. Lal leh upa ten chu chu an lo hmuh chuan eng emaw an tawng a nih ngei beiseiin an hre chak zual sava. Ralvawng palaiin an chin a han sawi zawh chuan upa pakhat chuan in nui vei tat tat a, nuih tur ka lo chang ran asin le a han tih chuan palaia mi pakhat chuan A khai, ka pu, a hun hmain ka lo kam tam zawngin, hei, helaia palianpui hian min chhip thlak nghek ang tih ka hlau ve alawm le. A han tih chuan, Lal chuan, A engtik a sawiah chuan nge maw inkhek chu le? A han ti a. Pasaltha Hrangchhinga chuan, Lalpa, ka naute hian ralvawng zawlbuk a sawi an ti mauh mai a, a han ti a. Lal chuan, Uai chu, zanin chu Zawlbuk ka lo lawi ve, a ngai dawn zu nia, tiin a nui suk suk a. Nangni pathum chuan ka inah in iptepui bang ta ula, zan lamah ralrel chu kan ṭan dawn nia, a han tih chuan Pasalṭha Hrangchhinga pawh chuan Narmi nia a hriat loh avang chuan aw a pawh ve ta a. Zan lama Zawlbuk boruak chu a pui mep mep hle mai. Khualbuan te an han tih zawhah Lal leh upa ten Zawlbuk an lo chuan kai ve takah chuan thil pawimawh a awm tih hriain an reh nghal duk a. Lal chuan a upa te nena an thulum chu ti hian a han sawi a. Ka tlangval te leh Zialung khaw tlangval ten heng kan hmelma te khua hi in nawr let dawn a, min do tura mit kan lama an rawn siai thei tawh lohna turin chet in la ang. A han tih zawhah Zialung khaw tlangval zah vel inthlang chhuakin a tukah chhuak nghal mai thei tura inpuahchah tur thu a han sawi hnuah Zialung tlangval te an rawn kal lamah tawn an nei a, chumi thu sawi tur chuan khualval lam aiin An zinga tel ve ka tlangval luaia kha lo ding chhuak la. Han sawi teh le. A han tih chuan tlangval phawk ve tak luaia chu rawn ding chhuakin an rawn riahna ah phung an bin hrep thu te a han sawi chu mak tiin an lo ka hau hlawm a. A tawpah Zahema te thian dunin phung serh en an tum thu a han sawi chu nuih insum takin tlangval te leh lal te pawh chuan an heh an pet fan fan hlawm a. Luaia chuan, Phungnu kha a lianin a rapthlak em em mai a, mahse Zialung Saihmingliani tlangval ten an hlau hauh lo mai. Hema te phei hi chuan a ser an lo ensak a ni awm a, engtin nge a awm kan tiin Ralvawng Zawlbukah an ti tlat mai a, a tu zawk hi nge rawn sawi tura lo ding chhuak ang? Mihring tung chhova kal ten kan anpui lo thil hlu pian hmang kan hre ve chak tlat mai. A han tih chuan Zahema chu rawn ding chhuakin nui duh miah lovin lal leh upa te, tlangval te chu han melh kual dan danin Phungpui nu kha lian khawp mai a, kha phungpui nu ser kha tiin a han ngawi leh daih a. A te lutuk, kut zungpui tiat a han ti chu an nui ta hluah hluah mai. Lal meuh pawh a nui chhuak hawk mai a, Va han inmil lo ve aw, a ti a, mittui tla phunga a han nui chu. Ani pawh chuan an hmu chak ang a ni lo leh si chu a han ngaihtuah chuan a nui a za tulh tulh mai a. Lal ina thlen ve leh thleng pawh chuan an nui kiah kiah mai a, Kan zia lung mi hrang tak te chu aw tiin an nui an nui mai a ni. Ralvawng khaw chhungah pawh chuan zia lung mi hrang ten phungpui nu an buan tih chu an nula rimna te chuan an titi berah neiin zia lung tlangval te chuan Ralvawng khua chu an al hneh hle mai a. Hrangkapliana huaisen zia chu an inhrilh sek mai chu a ni ber mai. Zing khua lo varin thlasik ni lo chhuak tur chuan kawl a rawn vel sen khuih tawh tihah chuan Ralvawng pasaltha Chertuala leh an val upa Tuathanga te leh tlangval thahnem tham tak te leh Zialung khaw tlangval mi sawmli vel te chuan Lamzang khaw pan chuan an inzui chhuak nguah nguah a. Ni a lo lan hma chuan kawng pawh thui tak an kal hman tawh a. Valupa Chertuala chuan, Khaw hnih kan ni a, chuvangin hmun hniah inthenin kan inzui dawn nia. Zia lungphung buan tlangval ten kan hnu in rawn dawm dawn nia. Nangni aiin ramchin kan chian avangin hma kan han hruai phawt ang a. Ral tak tawn hunah erawh chuan inne kan ek phak dawn der si lo. Inkaiza kan lo veng pha ve tawk tura erawh ngai ila. A han tih chuan lo nui ho hukin an kal dan tur chu an han siam rem thuai a. Valupa Luia chuan hma hruaiin kal khan pawh a hre hneh bawk nen kal pawh an kal sawt hle mai. Hmun rem deuh laiah chuan chaw fakin ni a inher ve viau tawh tih thleng an kal hnu chuan Sangpui Ralvawng khaw thenawm khawram valh chin dai lutin Sangpui khaw thlenna Zan hnih riah a la ngai awm velah kawrte tui thatnaah chuan chung khaw hnih pasal tha rual te chuan riah hmun sualin buk pali ngawt an sa a. Valupa chuan, Khaile, Zialung pasal tha te kut a hmuin ka ring e. Kan khaw ram chin ni mah suh se, kan khaw thenawm inpawh tak khua te kan nih avangin Silai hman leh ram chhuak tawn palh thulah insai palh thil ni lovah chuan hlauhawm a ni lo bawk a. Ramchhuak in lo tawng ta a nih leh Ralvawng khaw tlangval te nena phawkhat chawi kan ni e tiin in lo chhang mai dawn nia tiin a chah nghal thlap bawk a. Pasalṭha Hrangchhinga chuan Hrangkapliana chu han melh hauhin, Khaile, ka nau, i chhuah ngai e, Salian thamah kut sum duh suh ang che. Kan rual em hi maw? a han tih chuan Hrangkapliana chuan lu a lo bu nghat nghat a. Silai nen chuan an rian a piah mual lian lam pan chuan a liam ta thuai a. Hrangkapliana chu a viak a tha bawk a, reilo te ah thui tak a kal hman hial tawh a. Chutia thui tak a kal chuan si lian ve tak sain a tlawh lun ve tak chu a pal chhuak hlauh mai a. A han bih kual dan dan hnu chuan sahnu lian tak pakhat chuan a mit a la nghal chat reng a. Chu sanghal hnulian hrawl hraih mai chu upa ten nghal phusen an tih ang chi kha a nih ngei pawh chu a ring nghal thuai reng a. Chu sanghal chuan si chu a rawn pal leh ngei ring chung chuan a pia mai a thing lian lutuk lo, a kak pathum a kak phak mai chu panin a han lawn nghal thuai a. Reimawi tawk taka han thut hnu chuan a piah lawk ngaw chhung atang chuan thawmna tak mai a rawn chhuak ta. Sanghal rawl lian tak mai thinrim tih hriat taka hawk dawt dawt thawm leh sapui rum ri hum hum mai chuan ngaw chu a rawn khah hneh hle mai. Chu thil hrang kap lianan a han hriat chuan aw hawle tiin a chhuk thuai a, fimkhur tak chuan a pan ta thuai a. Ngaw ah fing khat dawn a hla a han luh chuan sanghal leh sapui inbeihna hnu hmaah chuan a chuang chhuak ta hlawl mai a. Hrangkapliana chuan fimkhur takin thawm lo chhuahna lam chu a pan dan dan zel a. Sapui lian leh hrawl hraih mai, a lu pawh ar bawm tia tia upa ten an lo sawi leh, sanghal lian leh hrawl tak mai, upa ten nghal phusen tia an lo sawi chu an lo inhmachhawn ran mai chu a hmu ta. Sanghal chuan a hnung lam lunglian tak chu beh chhanin ṭan a la ve thung a. Sapui pawh chuan chu nghalphusen chu bawhzawm leh tum tih hriat takin a kal hel thauh thauh mai a. Rum chhur chhurin a han bawh leh zawk mai a. Mahse chu nghalphusen chuan rang taka a lu lo thle bukin a lo hawk dawt mai a. Sapui pawh chu chiau thawt mai a, a dul chu a kak hlawih mai tih pawh Hrangkaplian a mit chak chung chuang tak chuan a hmuh thelh hauh lo bawk. Chutia hmuhnawm ti em em mai a Sapui ramhnuai lalpa tia an lo chhal thin leh Nghalphusen ramhnuai lal tia upa ten an lo sawi fo inbei lai a thlir reng lai chuan A hnung lamah hlauhawm a awm tih hriatna thazam chuan rawn ṭham nghalin chumi rual rual chuan Hrangkapliana chu a sir vei lamah chuan a let thawk a, chumi rual rual chuan a biang chu a sa zawk bawkin thil rawn sen phe zawk pawh chu a hmuh zawm nghal zat bawk a. Hrangkapliana chu rang taka han tho chhuak nghal zawkin a bianga sapui tin pakhatin a ham kakna atang chuan thisen a rawn lum chhuak nghal pap pap bawk a. Chu thil rawn phe zawk mai a han hmu fiah chu le, sapui lian leh hrawl hraih mai nen chuan an inhmachhawn dun ve ta ran mai le. Hrangkapliana chuan a leh thawk rual khan a silai a thutna bula a tun kha a lo lehpui si lo nen. Silai hman thei a ni lo tih a chian takah chuan a chem lian leh hrawl hraih mai chu han phawrh chhuakin sapui chu mit khap hauh lovin a melh ran a. Ka hnung lam atanga min han beih chu le, ti ngal ngalin a mitmeng chu a dang ta daih mai le. Chu ngawpui chhah leh bumro zetah chuan pasal tha pali te chu ding chang zawk nih inchuh tur chuan an inhmachhawn ta thap mai le. Sapui Hrangkapliana hmachhawn zawk chu han ha hum zuiin chumi rual chiah chuan sapui pahnihte pawh chu intiam rual ang maiin an che rual dun nghal thawt bawk a. Hrangkapliana chem pawh phe chhuak ve nghal zawkin sapui rawn zuantu chu a darah a lo sat huk dawt mai a. Ngalphusen pawh a chan chhe zawkah a tang bik hauh lo ni ngei tur a ni. A bawhtu sapui pawh chu a chiau thawt nghe nghe a. Hrangkapliana pawh inher rem nghal thuaiin sapuiin a rawn zuan leh chiah chu Hma lamah rang lutuk a zuang chhuak ve in Sapui nena an intawhchilh rual chuan a chem a phe zawk a, Sapui pawh a chiau thawt bawk a. A biang veilam zawng chu a uai nghal duai hial a. Sapuite pawh chuan Chu ngawpuia pasal tha pahnih an tawn te chu an rin aiin tawh an lo khirh an ti ve ta deuh nge ni? An rawn bawh zui mai tawh bik lo. Hrangkapliana sah lah chu a thisen a biang atanga far zawih zawihin a rum ngul ngul a. Hrangkapliana nen chik taka inmelh kiavin an inveh dun thelh thelh mai. Chung pasal tha chingkim nihna nei tha ten an nunna atana bei theuha an han inkhuai nuai chiah mai chu lo hmutu awm se zawng an ip chawi chawi ngei ang le. Hrangkapliana chuan a rawn ve rei lu deuhin a hriat takah chuan pasal tha kha kei ve ka chet ve hun aw min bawh ngam mai tak lovah chuan tiin a han zuan zawk ta tlat mai le. Sapui pawh chuan chu thil chu a lo ring lawk bik lo nge? A rawn zuang chhuak hman bik lo tlat. Hrangkaplian a rawn bawh dawk zawk kha a rang bawk em atin a ni. Sapui chuan lo ben tumin a kut a lo lek uai chu Hrangkapliana chuan a han vai chilh nghek mai a. A chem a hriam tha in a kut thlak tu tha pek a na bawk a. Sapui ban chu a uai nghal hnawk mai reng a. Chutih laiin sanghal pawh a thinrim tak tak ta nge? Hrangkapliana chet ang ruala chet lak a lo tum ve tho zawk tih pawh hriat loh chuan a hu dawt a. Chiau chulin nghalphusen awmna lamah chuan hlam thum dawna hla ah a per lawp mai a. Mahse chu zawng a tisual deuh nge? Nghalphusen chuan lo phin leng lawpin A hmachhawn mek sapui nen chuan a phin tlang nghal zawk bawk. Chu sapui pawh chu lo persawn mah se, sanghal pawh tuan fum tak ni bik hek lo le. A phin a, a hnuhnung zawk nen chuan a phin tlang nghal zawk mai a. Sapui pahnihte pawh chu an tal buai zawk ta tlat mai le. Hrangkapliana pawh chuan sapui a hmachhawn zawk chu zuan leh nghal zawkin sapui rawn inher rem tur tak chu A han sat leh pawp mai chu le. Sapui lian eng ang tan pawh chu pasal tha kut thlakna chu dawl chi a ni ta hauh lo mai. A chem lut hmawk khawp a hrangkap lian an sapui lu ah a han sah tak sawk ah chuan chu sapui pawh chu leng awih awih in a zal ta rawih rawih a. Ngalphusen pawh chu a tan tha zawk ah lo tang in sapui rawn bawh leh tu chu a ril chhuak pawr khawp chuan A dul a lo tai thler kawk mai chu sapui meuh pawh a chiau chul mai a, chu mai chu a duh tawk lo a ni tih hriat zet mai chuan Ngalphusen chuan a han phin dawk leh zawk mai chu sapui ko ham tak hrawk pawh chu a kak hawk mai a, a leng lawp chu a tla zawi ta hnawk mai. Hrangkapliana chuan a silai chu chu vatin Ngalphusen rawn inher chiah chu a han kap thuai mai a, Ngalphusen pawh ek thawtin a rawn dawk chhuak ve puat mai a. Hrangkapliana pawh chuan a chem chu a lo vai dawk chhuak ve leh zawk a. Amah pawh chu a per lawp bawk a. Ngalphusen pawh a phin tlang zawk na tawpah chuan a bawk ta rawp mai. Chu Ngalphusen bekah chuan Hrangkapliana chem hrawl tak mai chu a bur lut ngur nghe nghe a. Hrangkapliana pawh rawn tho chhuak thuaiin Ngalphusen tlan chak lai meuh fuh tak a lo sah chu a nghawng a nat zia pawh a hre chiang ve hle mai. Sanghal pawh chu a han hlep hlawk a, a silai han sawh lehin hla do a cham vang vang a. A silai han kap dawtin a sanghal kah bawp pahnih a phawh hlawk hlawk chu akin buk lam pan chuan hmanhmawh teh chiam lovin a kal ta chhat chhat a. A thi ve teuh zia a han ngaihtuah a, a hmachhawn te chu pasal tha ram va chal tak te vek an ni nen, thihna chuan a hnaih zia pawh a inhai lo chiang hle mai. Chhunzawm leh zel tur.